Hosea thuma hruai. Amosa hnu lawkah hmar lam Israel ramah BC 721 a an khawpui Samaria a chhiat hma lawk an buai em em lai khan Hosea hian zawlnei hna a thawk a ni. Ani hi Israel ram hmar lama zawlnei awm chhun a ni. Israel te chu an Pathian lakah an rinawm lova, milem an be ta chu uire angin a teh khin a ni. Ama nupui ngei Gomeri chuan a uire san a. Chu chu Israel te awm dan nen a teh khin. An Pathian Lalpa chu an be tho va, chuti chung chuan milem an be bawk a ni. Chumi avang chuan Pathian thinurna chu an chungah a thleng ngei dawn a, a hrem ngei dawn a ni. Amaherawh chu Pathianin a mi Israel te chu a hmangaih em em a, a thlah thei lo. A hmangaihna chuan a hip kir leh anga tun hma ang khan an awm leh a beisei a ni. Bung 11 chang riatna lamah Pathianin a mite a hmangaihzia hetiangin a sawi. Engtin nge ka thlah thei ang che? Ka lungrilah i cham tlat a, ka hmangaih zual deuh deuh che a ni, tiin.